ui nei tu ina kholaya a ui a kai chwa lai chuan a ui kai chu atlanta thut maya vur om thur chu a hai ta cha mai ani ama iro chu tuma ina anrin ngai lo reng reng thil a thleng ta tlat mai he ui hian nunna pahnih lai chan chuak ta nge yemle thil thleng mak tak tak hi abikin thingtlanga emo mun hlade uleka thleng tura rin na kan nei fo thin chung thil thleng mak tak zinga po hian he ui thil ti dan hi amakin adang dai hli a rin har sa po thlir tu then khate chuan kan ti in rin chum khat chu ui nei tu chuan a ui kai na kal chhuaka chumini chuan kumsom nga paruk mi aivena chuan ni tina ati thin dan ang thobin an veng vel te chu afangkwal vela apian le mur na khwa ni in a ui bing kanen chuan mawng changin in hlui an ro san to le cheto tak tak te chu an kalpel zela thamwan ruk na riau nei ma se lungai ril ruk na chuan aron chim zui ngala a chan chu chung lai mun ma vel te chu tun ma a mun nuam le moi ni in lim taka mi an ve na kha tu na ero arwakin are chia pin a sia a apia luka thlan muala po chuan thlan lung hlui to tak tak le khem ve noi to te chu ading fer fura chung thlan jinga chuan thlan lei thar hlim mel tak a om ve te chu oi po har sata ve ang ma se he thlan hi nula lano pang ve deuh tak an phum na mun ani a an khwa chu mun kil khor ve tak a om ani awangin doctor te po in pan mai har sa an ti thina chuwang chuan dam lo ni khwa po in dam doi har sa thin hle maya chu nula dam lo po chu ani telin a chaw chhota zela damlam a in zwalam pan zelin a chung te la chu an be adong em ema atopa phe chuan an kai tho zo ta lo ani thulung chia thlak tak mai chu an khwa chuan nula le tlangwal an nei tlem to na kalaya nula fel tak an chan ta ka wang chuan a khonotin an twar tlang hle maya ma se aivenan khaminia a ui a kai chwani khan thilmak tak a thleng tatlat mai thlan mual an pel don ti a chuan a ui kai lai bing ka chu ading chota engi mothom om ngun de wangai thla ang main abeng chu atun shuwa chuta che chuan tal chuak thutin atlanta thut mai ani thlan thar om na lam chu panding ngalin bo vak pa in chu thlan chu a hai ta chiam maya aivena po chuan a ui che dan chu mak ati in aka hau maya ti ngai na a shilo hle mai ani ma se a ui chu a zui ve ngal wata thupe chungin a ui bul awa thlen chuan a man wata ma se atal chuak thei ta zel si ui chuan a thil hai lai chu hai chun zom zelin atopa chuan kuang chu azuk hai thleng ta topro bing ti in a ui chu a hau tuara ma se man be thei ani si lo awangin atop du mai chu a be se lo ai vena chu ain ngai to a nula chung ten ron huta se engtin nge an ron ti ang aza thlakin amwal pho thlak don lutukin a sia a chuwang chuan a thei top chhoin a ui chu a pom chwa thei mai be sein a han man le dona ma se a ui chu atang tatlat mai ani alo upato nen reilo te a chau pui ngal em ema chuta le thok le khata bing ka chuan a thil hai chu ti top thutin anei tu pa chu amita tak en chungin a chi ka chik ta apu chu kwang hong turin adu ta emni angle aivena chuan thinrim ti hria takin a ui chu a mel rum ola a uin mi thlan a hai ve ringot po a poi to viau lain tuna kwang hong tura angen le zel chuan a thin atirim zwal hle maya ma se bing ka chuan top reng atum hau lo apu in hon atum lo nia a hria dawang chuan kwang lo lang sir chu a hai le da chiama chuta aivena chuan ti luina hmang lo dewa hruai chwa tumin thingchang avala le te a ma se chutia bingka a kaulai chuan thom a shat tlat mai atiril thlengin a fan ngala a khor tu zoi zoya thom chu a zoin a fan raya thil chum thom a ang hle mai ani rang takin aivena chuan a beng chu kwang thing pheka azuk do a chuta o chawle zoi tak hian min chan pui te u aron ti fan raya aivena chu a phuchang kher mai a pai chu chuwa amit menga chuan lo na hlir khata a chala changin thlan fim ron luang zoi zoya tu emo chu anung chungin an phum ni nge na ringa chuta aivena chuan ngai tu aboi to lavin a thei angarangin kwang mor chu po hon tumin a beita vak vaka
Kuang la chu pereka kilbe thlap ani awangin chuti maya po hon chu thil ol ai ani ozong lo mai o ashiat kha mechi o ni nge na sia a o atang kha chuan boruak atlak cham to mel hle a thi le dam in kara om tak mewa ingi motak ati wat angai ani Ivan a chuan a thei top tak meu chhoin a han chang thale a athanei zong zong sor khom tak mewin a potle ta vak vaka chuta le van nei thak takin a pot hong ta chhuai mai khu vak vak chung le thok la khar sa ti deuh chung chuan nula pakhat hi aron thu chuak ta hlol maya kuang chunga boruak atlak cham to awangin aron chwa thei vi le chuan boruak a haka a khu ta vak vak mai ani phim khur takin Ivan a chuan nula chu kuang atang chuan a hrai chuaka apom ka nga an khodam do in ve deuh rewa chuan tlanpui ngalin apom thleng ta zak maya aril ruwa zona pakhat chaw om engtin nge hetiang thil hi a thlen thei ti hi ani khwa chuan doctor an om lawa nurse tlem te om te chuan an lo bai pui ngal vata chuta lo om te po chuan Ivan ale bing ka te thil ti dan zong zong chu an lo shiatin an lo lom em maya chu mai ba ka damdo in thleng an ron hruai awang chuan lom thu an lo shel mol mol ani chuti mek lai chuan nula taksa po chiang le zwalin an endik ngala maktak main bing ka chuan nunna pakhat mai ni lo mi pahni nunna alo chan him reng mai chu nula chu arai me khe alo ni a chutia anaw pai chu a bp sang thutin a thlua adam lo chawa ni khoshelawa a om chu a chungten a thi emoti in an lo William mai hi alo ni a ti chuan ni khwa alo shat le hnu chuan a thil ton dan chu rap thlak ati zia soin a han har fim le chu kuanga alo mureng maya a hlawin she om ati em mai ani ma se wa nei thlak takin bing kale Ivan ati puina awangin ama le anaw te la piang lo te chuan thina an pumpil thei pha ta ani